thon thu Ngaihnawm tak ngai thaleang o nula khongai thak ram tharmoi Ziaktu Nunui karum kong khar chu zoi muang hian a ron in hong riai riaya kalo mel reng ringot ka taksa chu ka ti che hlei thei miau si lowa hlau hle ti lo chuan ka o tak ngial po ka chhuah thei si lo beidong zet hian kalo ui pui tui lian thlir top maya hlau na na sa tak chuan ka tiril chu a fan reng bok chutia ka en reng lai chuan meiche pakhat sam sei a kong chen tur vela sei korvar fual ve tak ha hi karuma chuan muang chang hian a ron lut ta zan mai karuma hian dim light au ma wang hian a mel chu ka mu chiang thei lo a thom nu hak te ro chu hei thei rual ani lo thung ka khum bula lo thlen chuan min mel kur maya amit chu avar vek a in siam chelo na in amit meng hmu ringot po in hlo na chuan min man hne chiang em thung si chuta min lo pan hna in alanui vur zui min lo ban do a min khoi fu don trep tia chuan kamu mangrama tang chuan ka thang har ta hlol mai thlasik lai ma ni se ka thlan chuan min lo bual hu zui thei kamu mang chu ka ngei tua zui neu newa tinge mu mang mai ni si atak ang chia ka ngei tlat mai le voi khat chau ka mang na po ani to lo le ngal kar khat don chu he mang chi hian min chen chil to a eng tiklai mai po hian tu emo min en reng tu om ni hian ka hretlat le ngal thin mi pa ma ni to ka lo in ti pa ve tak tan po ngai ero angam thei mol lo chu ani hi ti chuan thau chuak ta mai lo chuan kamu mang chu ka ngai tu arenga chuta ring leng long hian lal hmangai zual jing tho ma ta hi tum ve thin ta che hei i college kal tur itlai le ma hian thau thuai ro kei tho ngai reng mai ti pa chuan kanu chu aphun zui hlaka kei po chuan sana chu ka han en ngal thuaya oi ha tho ka hei le ta katlai le nge don ani ti pa chuan rang taka thau chuakin bathroom lam ka pan ngala tlai to na kala in tum lo dawin kala in bua zui tul lo thei ania thomhno te ha thuai in karu matanga ka chuak chia chu kanu chuan min lo an khum le ngal bor to dik tak chuan kanu an hla hi chunga ya kanei deuh ti to in ka sia fapa fel tak chu ni lo ma ila rui thei thile ro ka tingai lo thung ti chuan man mo to kin tuk thuan chu ka aya college kal turin ka bike chuan ka tlan chuak le ngal wanga college ka vathlen chuan van nei thak takin kalat lai lo hlo tlai le chu ni ila kan lecture khan class atangin min chhuat tir to nge yang kan class ka lut chu ka thian te chuan min lo nui tho pa hian hei tunge ni atlai lo ve te miala sanga chuan a ron ti a chan dan tur vak ka hriat lo wang chuan ka lo nui suk ringot ka thu fel ve deuh chi ang ti chuan kan lecture po lo lut ve ngal maya aron lu pa chuan min la ron mel deuh hu le ngal ka thian te la chu an nui azangang mai class te kan han la no a class bana chuan hundanga kal koi lovin in lam ka pan zui ngala ka chung te tu ma an lo om lo bok nen room lam chu ka pan zui ngal maya ma se room ka valu chia chu enge mo tak hian min mol tlat mai ka ruma chuan mi tu emo hi anom ve ni hian ka ria a ka hoi kual vel thin ma se engma ka mulo thung khuma chuan thut pa in ka huwa chap message don ho chu ka en vela chutia engma ngei tu lawa ka phone ka khoi mek lai chuan ka ke chu kut vot zet hian aron man thut mai le ka tre chuak chiang ngei mai chop le chil tak meu hian hlona chuan min man ngal bok hlau chung chuan ka ke chu ka ena ma se engma hmu tura om le chuang si lo ka khum hnuai chu ka han bi de ka karin angin hmu tur engma om chuang lo ka khum hnuai lam chau ka en reng lai chuan ka hnung lama tang hian min ron phi thal thuaya tungei ni ka ti chuak ngal that bok ma se min chang tu eron om chuang lo ka hoi lo na lama pianga chuan mi tu emo chuan om hian ka hretlat renga ka hlau tak zet to karu matanga chhuwa mai ka tum kong khar ka pot hong don chia ti chuan ka hnung lama chuan ka thal le ta hon mai hlau chung chuan enge idu tunge ini engwanga min ti buai nge ini ka ti tham truaka ni
ka hlo mawang chuan ka opo a chuak hlei thei to mul lo ani ka khum hnuai atang chuan mei chenui ker ri hi aron chuaka ma se zuk en tur chuan huai sen na ka nei to hlol lo ani ka room bang hngengin ka thu khur beu ringot to thok le khata ka room kong khar chu ron in hong thuta ka tre chuak ngal that bok ma se kong ka lo hong tu chu kanu alo ni hlau mai ka tho hok thei hialani chua ta khan enge itia ati chuan hlau ka nei ani ti hriat tir ka du lo awangin eng thil nge ti se min tia hei I hmuang hian ka thu mai ani hi ka lo ti ve thuaya eng po chu ni se lo chukro zanri ai hun to ti le kal chu rual ngal ka sana ka en chuan zandar sari alo ri reng to zanri ka nei kham chuan rai vak lo chu tv ka en le a ka ruma lu chu ka hupur to tak zetani ma se tlangwala pumpa ma ni ruma lu hlo tlat chu tloma kala ve tum sang bok si a to pa chuan ruma chuan ka lut le tange nge a ma se ka be sei ruk ang chuan eng ma ka tong talo rai vak lawa chuan ka mu hil zom ve ngal mai bok zandang ang bokin angai te chuan mu mang ka nei le ta min ron khoi fu trep ti chuan ka har le ta mu mang ramatanga ka han har chuak le chu ka tho hok thei rei lo te a boruak chu aron danglam tan le ta karum tukver chu aron in kik ridat data tukver chu parda ka zar hliat lata wangin pon lam ero chu ka mu thei lo thung akhat moi tok chuan aron rile dat thina thok po ka tho thangam meu lo chu ani tukver lam ringot kalo ngai tu awang nge moni ka khum ding lam sira mei chelo ding chu kalo mu wat lawa ka mu thut mei chu khumatangin ka let thatop thei hialani chu nu la chuan ri chua mi alo hian sa em hian min la nui vur le ngala anui ri ngot po chu du tok lavin min la in siam chiat khum zui le ngal thei chu ni se ni khoshelawa om dai chu ka du tak zetani atopa chuan in ti huai sen luin engthil nge idu soidu inai ani chuan khatia min ti thailo khan idu chu soi mai ro kati ta thota thok le khata chu nu mel chu ron in thlak danglamin a mel kan mu chiang chu mei che mel thatak hi alo ni a ka hriat nu ang kati em le ngala ka ngai tu na chu a hria ni mo kei hi veng mor lama om pikungi tunu ram tharmoi kani kumhni liam ta khan rong taka anti hlum ta kha kani aron ti chuak ve ta mak tak main ka hlauna te chuan min kian san vek ni hian ka hria a tor na ri chuak tel chu ka hre thiam ani ma se hria thiam lo ka nei tlat engwanga ka kianga ron in lar nge ani ti hi ani ni makpo iti mai thei engwanga I hmu a ron in lar nge ka ni ti hi ma se nang chia hi min pui thei tu om chuni ni tuna hian kapi nun na hi ader thong tak zetani ati a engtin nge ka pui theiang che ka ti chuan kei hi kapute a son min thatani ka tak sanom chen nan a man zo hnuwa rong takin min ti hlum ta ani a soi zong ringot po chuan a thin rim zia le aril runat zia chu amit menga le atong dana tang chuan ka hre thei kei po chu kalau in hum ru ve na sa hle nge ani apute ana tha dan chu kim chang takin min hril ta veka atu khuwa alo war chuan ma taka thavin police station a chuan ka kal ngal wata kathil ton le hriat te chu kim chang takin ka hril fai ta veka ma se ka thu soi chu an oi chi alo ani ti min en dan atang chuan ka hre thei ma se min zui tura angena kangen ta ka ta wang chuan inspector puramale anaute pani chuan min zui ve ta a ram tharmoin apute an athana man ruwa athu rukna asoina lai vel ta chu kan handap kuala adik nge ye apute an ama avi hlum na chemte nia asoi nge mei chu ka mutareng mai ma se duangin poi khoi tu chu man mai thei alani chuang lo kan fin fiana nei hi alate thamma ma ani zan lama chuan rami po chu aronin lar le a ma se rap om tak ang khani to lovin mel pa ngai le hmu nuam takin aronin lan to a ka khum sir lama chuan lo thu ve in kan ti ta a I mo usual tuna hian kapi nun na hi ader thong to tak zetani kapute a hian kapi ro zong anei thei nan ti hlum dan tu ruwa man na siam meka
chet in lavat ani lo chuan kapi po hi kapute kuta hian alabo ral ve thei ani ati chuai rai mai kashia alom ma se chet lak dan mai tur hi kalabang bori emani kati chuan kapute a chuan naktu zana hian kapi ti hlum chu atumani ati a ole police lampo kashil hriat vat angai ani chu kalau ti thuaya ka kalsan ri le phot tawng che ati a abo zui ve ta ngal boka khua alo wara tuk thuan ei kham chuan police station lambok chu kapan le ta inspector ramahne na chuan zan lama kathu hriat te chu soin chet kan lak vat lo chuan piku nginun nain atur thei tur thu te po chu ka soi ngal boka zan lama in be pople turin police station chu ka chuasan le tari ani khua alo thim tran tia chuan hel hol tak kani dar sari bor vela chuan inspector rama chuan min lo kola piku ngi te in bula anom to thu min lo sila keipo man mo deuh chuan in chu ka chuasan ngala piku ngi te in bul hun biru deuh laya chuan inspector ramale anaw te pahnih nen chuan kan ding ta wang mai reipo kanom ma chuan in chung lama tang chuan thil tlaribol thawm chu kan hria man mo zet chuan in chung lampan chuan kan tlan lut ngal thuaya piku ngi chu kil khata hian loading khur bo in afapa so ma chuan chemte hian lo tin ran lai chu kan wanang ching ta cheto hleksu ichele ani chuan kaka pangche inspector rama chuan ati fiak kak mai vanei thlak takin alo la khoina man lo hlau mai inspector rama chuan soma manini inu tha ituma wang le itunu ram tharmoi rong takhe I tha wangin ati changle faka soma chemte ken lai chu lak sakin hankaf chu anbun tir ngal boka police station lama thuzo fia tura hruai ani zui ta ngal bok kan thawm alo ring deuh ni turani an then omte ho po chu an ron lut ve trak boka piku ngi hmela hril haina le ril runat na lo lang chu a khongai thlak tak zetani keipo chu rei om talo chuan in lam chu kapan ve ta na a kamut alo chuak viau to ani nge yang khum le ka taksa a han in si chi chu kamu hil ngal mai renga khua alo war chuan kanu le pa te chuan chanchin chumin lo zot thuaya ka hria chin ho chu ka hril ve mai boka tuk chuan ei khama chuan police station lam chu kapan ngala piku ngi po chu alo ombok chuta inspector rama chuan min lo awin piku ngi nen chuan kan pan phei ve ngala thuzo fia na ruma chuan min hruai lutin soma chu thu an zot tranta a soma po chuan thusep kual vel nei chuang lo chuan engkim chu ti hian a soita ani ni e ram tharmoi kha ka tha nge yani atira chuan tha tum na po ka nei lo ma se huna lo kal zela ka u te in le lo ro da chu rami minga a om thu ka hre chuaka ka zep lo mayang kei hian ka u te in le lo chu ka lo o ruk ve em alo ni bok nen rami chu ro chung chang vel chu ka soipui ta ani achan ve a insem chu ka rota ma se alo tu lo na samai hi alo ni a kalau rui deuh bok nen ka ngai tuana chuan suala lo lut thut ti mayang kanu hi a om lo bok nen ti khan rami chunga ka che tam mai ani rami a thia tang khan nun nuamin ka om ngai lo eng tik lai mai po hian rami khan min ti buai renga zu po ama a in ka in pha na sale zual nge thudik soi chuak turin min ti renga ma se enga ma ka ngai du lo lui ve tlata ka hlau lo chu ani bik lo ma se kain tilu lul chop hi ani bere ti ina soya khovel han chiat to zia hi duam na hian chin to hi nei lo ani to ber hi ti chuan kar khat don chu soma an mana tang po ina veile to rami po aronin lan le to lo ma se zan khatero chu kamu manglama aronin lara kalom tak zetani tuna chuan thamung takin ka chol ve thei ta ti in aral tariai riaya karam huai ton Mizoram thingtlang khua pakata sai lian kani a he thil ka ton zan zet kha chu hlo om du ve rem takani
ke ni chung ku hi mi paruk kan ni a ke hi fa u ber kan ni heti lai vel hian kumriat mi lek kala ni nge ti chuan ke hi li lel hmangai zuali kan ni a naw mi pa pathum kan nei boka kum sang ni pariat kum kha ni ta main ka sia ani le thla chu ka hre to lo kan in hi khomor lam khodai fem ti mai tur lama omani a kan in thlen hma deuh hian kanu pui te po an om ve bok kan khuwa hi in som sari vel tur chu kan ni in ka sia ni dang ang bokin zanria chu hma taka kan eya kapa hi ramwa ka sachan nuam timi alo ni bok nen zanri ei khama sachang tura chu adu awangin hemitlai hian chopo kan ei hma le hle ani kanu te u naw zinga te ber kapute hi kan hne na aum lai ani boka ti chuan zanda ruk vela chuan kanu hawin kan khuwa tv nei masa ber pol pimeri te ena tv en turin kan kala kan hole meu chuan zandar som pakhat vela rider to hetiang hun lai hian torchlight chu kan nei ve a du anga a en fia lo em awangin mei cher kan chit pha tange nge thin ani chutia kan hota po chu engma har sat na om lovin in chu kan thleng ve ta kanu in kongka hontuma abuai lai chuan kan in hlei chuan kan in chak lam ko pang lei thar hlim hlot lam chu ka torchlight ken chuan ka va chhun phei chu le ka thil hmu chuan min vati hlau chiang kher em ko pang chu alo che son hian ka hreta tlat mai ka va en non le a angai te bokin ko pang chu alo chele ta chuta zet chuan rang mang khengin ka torchlight ken chu kanu ka pe a kanu hne na chuan nu ko panga son ram huai an om so a che thaiania min manan tumani ang ti pa in ka trap pur man to kanu chuan oi lo zet chuan kan in chaklam ko pang chu a en ve ta kathil mu ang chia chu a mu ve a chuta zet chuan kanu le kapote havin tre chel chul chungin kan tlan cheta chiam mai kapute ala chuan kanaw te pahni kain man hmo baklengin alo tlan chiat pui man hmo a kanu in kan te ber po bok nen keila ka hlo luata wangin ka che son thei mai bok si lo chu kanu chuan min hnuk dor chungin min tlan pui dota chuta kan in hnai ber kanu pui teina chuan kan tlan lu drok rok loma ka papuya chuan eng thil nge ni ta alo ti thuaya kanu chuan kan thil ton te chu a soi mol mola chuta ka papuya chuan a chem pui le asilai chu lokin kanin lam chu apan ta keni ho po chuan hlau chungin a hnung lam hlave deuh fe atang chuan kan zui ve boka ma se ka papuyan kan in awathlen chuan khoilam haram khuai ma ni lovin kan venga mi pa ngai phachi alo dau vela chu lo ni rengin atuk jing kan thau dau vela omna kan va en chule a ek tum alo la hnu chia zui hlau thabarin kan tlan chi a kan thil hlau la chu a ho ro pui si za thak du ve tak chu ani kan thon thu chia tur hi atak nge ya thil thleng true story be chana zia kani tunge dita angle Ziaktu dika leo changsen he thil tong tu hi kapu u naw pa a thian kom ngai em di bok ani a ani chuan kapu a hrila ti chuan kapu chuan kanu a hril chhong le ta ani he thil thlen hun hi kanu te pian hma ani angin a rei to viau ang te po in ngai ma ula in ti mual phau a hlo ma wangin mun ming le mihring ming te hi kan thup sam ang tin kei hi no pang travel tak trabring thei tak kani thina tu hnuwa ka han jin chang po hian ka orol chu arin ngain alaring ani ang dik peng leng punga min ti to jok chu wang chuan kanu te khoming lo hretu in om ani po in ngoi lo chu sam turin in khongai na ka ngen masadu ani he thil thlen na mun hi kanu te khodai mai ani a an kho om na lam chu mizoram mar lama ani a kholun ve tak an ni boka an kholai li vel taka chhuwa lama kong pe nga oma chu kong chu mar chak hoi zongin a in kho ani chu mi kong peng thuma tang chuan pe nga chuan kal zelin
kilometer chan ve do na hian tuikhur a awma tin chu kong chu tuikhur kong ba ka an dei hnai fe kong ani tel kher boka chu kong chuan chu tuikhur hming chu a chawi nge ani a kong hming chawi zo ke tilo chuan tuikhur thlen do na hian toite chuk zongin a penga dei hnai fe kong ero zal takin akal thlang thung he thil thlen na hmun hi tuikhur chung zon chho om vel tlema ram hnuai lama hret ani ngai thlak anom zawk nan atong tu angin ka in soi to don ani tu khat chu zing taka ka thawa ala ma ema wangin kho hu po ala fi alawa ti chuan kan kho a thal ana tem wangin tuikhur hla dewa thang en pa turin ipte puya achunga chempui le olan silai azen le muthun sa akchungin tin pui nen ka in kot chuaka hetia ka chua hun lai hian fieldung om vel hla a mihring kal chu mu thei ma ila an mel kan che thei lawang ti tur khopin khuwa ala eng chiang lawani man lai fil phei kha chu adung metarza atling lo hloma chiang taka thil la mu thei ma in tui mamon awangin an lo tho ma thin alo ni ti chuan muang chang lavin tuikhur ka thleng ta a katin pui pahni ka thal nga hnu in tuikhur kongin fe kong a pen san na chu ka thleng thuaya chulai kong sira chuan ka tui choi chu ka ngat ta a thomero ka chuana lem lo a chan chu helai bor vela hian vashit le ram ar zan riak te an jing kar tla te ka mu fo wang ani chu mai alani hleinem achang phei chuan pasal tha ten sakhi hukri ria in dei hnai lok loka te po sakhi an laka boka chu wang chuan savalian zan riak thohlim ron tla chuak ho chu ka bei sei em ani ti chuan tuikhur penga tang chuan dei hnai lam chu kapana he dei hnai kong hi azalin angil hle bok apia chi amuala ram ar tla thin le athlang de ora hunga vashitla ka mu fo te lam kapana wangin ka kal buan lem lawa thompo kadim hle nge ani apia chi amual chu eng chi lawa alang riai thaya chuta chuan tle makong chuk thazal de orai a oma chu ka kalna tur lam chu ani hlotlin tum tak le thom dim te ka kal lai chuan ka kal tum na mual kong chuk ka soi lam kha ka va mu thei to a chulai ruama chuan ani khovela ka du lo berle ka dam chunga ka om tinuam thei ngai to lo thu tur thil ka va mu tak ni atira chuan ruam batang chuan mishing ti hriat thei tak a hmel la mu chia chian phak lo hian kalampanin kong chho chu aron zo a ani nen chuan kan kal chak zong po ain ang tok viau ta ve ang ti chuan kanin hnai tiala thom aron dim lo hle ti ka hriat chuan kalom lo ril ru khop maya ka hnual roi thein ka hria a chan chu akal chaklam ka chut khan zual kau ani lo ti ka hria a sachang beidong ani nge in karinga engsa po sawa te po tiamin kap tur chuan thom dim angai zia a hri om thosi a chuti tak maya a han pen ring le muang taka kalsi a hui ha dap reng mai kha ka horil ru em ani ti chuan in chung dung nga vel lek kanin kara om ta tia chuan ka va mu chiang thei ta a ka bing mup mai chuta chuan che chang thei ta lo chuan ka ding ta chota ka thil va mu chu ka mi hriat chian em hian a om le dulbor thler nuang hian kalam aron pana min nei tiala min mel rum tual hian ka hria adul le om inkar thlera tang chuan a thin aron uai then chuak nola aki kor kong vel hi avo nok in ka hria aril then khat chu ada rabang liamin then khat chu akut veilam hian apom trun ani chu ka thawa min mana wang chuan ka silai lek na chang la ka hrena heklo ka din na ngaya ka din reng lai chuan min ron hnai zela ka bul hnai alo thlen don chuan a ri le thin te chu a om hnuai thler kak duai tang chuan a bil lut mol maya ka ma a tak dul le om thuar thi nuang chuan aron ding ta ani chu khatiang ema hlau kala nei ngai lawa a hun lai kha chuan thi dei kha ka chak zok ani kapul hnai aron thlen chuan ka mazona tak ron dingin
ka hmai bul che ta chuan o chang fek fok hian ka hming pumin min kawa keima kani ti hi khoya ma isoi chuak tur ani lo chuan i thi nga lang ti pa in akut thi nuanga ka khabe a ron kok fu sok sok pa in tuna po i khabe kha kabal phok anga ui chau ka pe anga tuma hne na soilo turin ka siam thei che ti le akhabe chu abal rual tarup mai ani chu akhabe bal ri po ka benga ala cham reng mai ama la kha kami hriat chian em ani si a mak ka ti in ka hlau nge mai ti chuan ngoi rengin minute khat om vel room zeta min mel hnu in min kal san ta ani ti chuan in chung dung khat vel akal hnu chuan ka hlau chi ai chuan ka silaya han ka dur mai du na ril ru ka put lai takin alo hoile thuta akut dinglama min kok sok chung chuan thinrim em hian min ron mel le ani chu kha mit meng zet kha chu ka tor a har nge mai he thil hi kan nu hril katum lo na in ka thlen hnuwa ka biang le khabe vela akut zung chala min ko na the sen kai kan nu in a hmu a ka mel la angui boxi a kan nu chu thil thlen dan ka hril tamai ani kha ma se ama kha tunge ani ti ero ka soingam chuang lawa kan nu la chuan i thian sabeng le i unau pa ni bok afren kal lo ho ve ani chu zukhril zok la thil in ti dun thei zo kang atita zo ka iferen kal iron ho har ka tinge mai karma sa indin ni bazara po khan bazara kanin mule a thip zetin min mel le awangin ka thawa min man le a ni tin deuh tho kan in kalpel angai thina wangin pem dei mai ka du ani ama chu tunge ani a khoi ve nga nge an om ti hi nangma po ka hril ngam lo che ani he thu hi kapu a hril mek lai chuan kapu kumpinu sipai tang feren thleng zudai ve phak chu asata phat maya a in seru na samaya thei pato pa nem chungin pem lo tu le chu pa chu ahma a in siam chenon le ani chuan ama chu soi chuak to turin a in tiam tir ta a ti chuan mak deuh mai kanu te u naw pian kim vek thleng damin chu khu a chuan alu a phum ngam pha ta hial ani he thil kapu a hril hun lai hian kapu chu friends rama tanga aron ho hlim ani a kapi khan zakzum tak chungin in koi ba pa in alo muak ve ani ome kanu te u naw po pasari zek an pian hnu le ate berpo anula don uai to ti hnuwa kapu u naw pa a thian ni bok hi aboral ta chau ani hetia kanu te chung ko chanchin ka han soi tel kher na chan chu thian tha te in hmangai na le anin rin tok na hlut zia hi soilan ka du wang chau ani ti chuan a hnu fe kumsom ni hliam hnu a kapu chuan a unau pa dam lo khum beta mu chu a bek bora nang hian imi hmu kha tung emotal nena isoi chuak ani lo mo ti in azota soilo we a thi na po arei le angreng to ti chinbak chu kapu po a hril du hlek lo mak deuh mai he khuwa hian kapu thian pa lo te po in an hu ve nual thawa an soi chuak ngam lo vek ani chu mole kapu thian pa boral hnu chuan fiam thu ti hian kanu te u naw chuan chumi khami kha ani ka ring ti in mithi to te hming anin soi siak mai thin